Vawiinah chuan thil kan tih ngai zen zen loh ah thian rinawm chungchang kan rawn sawi dawn a, thian rinawm tih hi hei H Lalngurliani kut chhuak kha a ni a, ih novel a ni a, ah chu chu hei B A ah hian zirlai ah hian tunah hian an la zir in ka hria a ka hriat sual loh chuan chutah chuan ah hei choose hi a rawn awm thin a ni ah multiple choose ah hian tah hian khami atana pawimawh tur leh exam na atana pawimawh thei thil ka rawn sawi dawn a chu chu ngun deuhin lo ngaithla ang a ah in zirlai ah a puih ngei chu ka ring a ni a hmasa berah chuan Tumpang Thanga Thangbawnga hi a changtupa a ni a Khawtin Thanga hi Thangbawnga pa a ni a Khawtin Thanga mizia hi phek 27 na a inzik bawk a ni. Pu Kula hi Thangbawnga pu a ni a, Pi Riali hi Thangbawnga nu a ni. Kaptluangi hi Thangbawnga nau a ni a, Pi Thiami hi nau chhar thiam Thangbawnga chhartu a ni. Chawkhlei khawlal chu Lalhuka Sailo a ni a, Rivunga chu Lalhuka Sailo fapa a ni. Pawnga leh Chhingkhawnga te chu Thangbawnga thian an ni a, Thangbawnga naupan lai mizia leh a thian kawm duh bik te chu phek 30 leh phek 52 leh phek 53 ah a inziak bawk a ni. Pu Phunga chu Darnam leh Chawkhlei khaw innuai thu sawitu a ni. Chheua Khuangliani pah a ni a, ramva kawng bo kha a ni a. Khuaia hi Chawkhlei pasal tha a ni a, Chhuaka pawh hi Chawkhlei pasal tha tho a ni. Eripa leh Khera hi Darnam khaw pasal tha te an ni a, Lalhnghina hi Darnam khaw lal a ni. Khera hi Chhungi pa, Lalchhungi pa a ni. Indona a thih an hlauh loh chhan Chawkhlei khaw pa khan Pu Chawklei khawpa Pu Phunga sawi kha phek 33 leh phek 36 ah a awm a, tin Darnam khawpa Kheran phek 39 ah a sawi lang bawk a ni. Thawmvunga chu Lalnghina fapa a ni. Indona a Darnam khaw tlangval pahnih kal loh chhan kha phek 41 ah a inziak a. Chawklei khuain Darnam khaw mipa puitling rawn run tumtu mi 70 rual zet an that bawk a ni. Lalhninan a fapa Thawmvunga lu a zawn khan a thival leh a thival leh a thival beh atangin a zawng a ni. Chawkhlei khua leh Darnam khuain saui an tan theihna chhan kha phek 43 ah a ziah a inziak lang bawk a. Chhungi hming chu a pa Kheran a duh taka a phuah a ni a, a phuah chhan chu Lal Upamin an dawisa an an dawisa kilpui phak a nihna hi ah chawi a duh a, Lal chhungkaw zinga mi ang kan Lal chhungkaw zinga mi ang kan ni e tiin a hmingah pawh Lal Lal chhungi a sa ta a ni, phek 44 a inziak a. Thangkungi chu Lal chhungi fanu a ni. Thluai pa ah Thluai pa hi ah Khawtin Thanga sape ah Khawtin Thanga sapelpui a ni. Khawtin Thangan ah tumpang a kah dan kha phek 44 a inziak bawk a. Hmanlai chuan sar thi te hi a kham phei zawngin ah an thlan an lai thin a nih chu. Hei midang zawng chu ah hei engtinge a a tung zawngin a tung zawngin an lai vek a chuan sar thi bik chu an thlan kha a kham phei zawngin mi thlan a thih pangngai a thi lo te thlan ah leih loh zawngin phum loh zawngin an phum thin tihna a nih chu aw sar thi bik tin Pu Suaka chu ah savawmin a sehhlum kha a ni a kha kha a kham phei zawnga ih a thlan an leih kha a ni ta a nih chu. Pu Chawn chu ah Pu Suaka ruang ah puan a khuh tu kha a ni a, Pu Suaka hliam savawm in a seh a sehna a a hliam tawrh dan kha phek 55 a inziak bawk a, Suaka pa hian tual a thah avangin Lalsutpui a vuan a, Lalbawiah a tang ta a, chhungin a fapa hmingah pawh a fapa hmingah pawh an chawi a, Lalsuaka tih chu Lalbawia tiin an phuah ta a ni. Phek 56 ah a inziak a. Karma chungchang Suaka te chhung atanga chhui dawn theih tur thil a awm a, chu chu phek 57 ah a inziak a ni. Ramsa leh mihringte danglamna kha phek 57 ah a chuang bawk a. Thangbawnga tunah chuan mihring nunphung awmzia ka hre ve dawn ta tih ni awm taka a thawk halhna chhan kha phek 56 ah a inziak bawk a. Buk nghaka Buka kha tirhkoh a ni a, Khandaih khua Khandaih khua kha mirui ho an lam vakna khua a ni. Tirhkoh bu kan chhawk hlei khua a sikul a din chhoh dan kha phek sawmruk leh khawtlang nun a danglam dan kha phek sawmruk pakhatah a chuang bawk a ni. Tirhkoh buka kum kum khat hlawh chu cheng thum a ni a, Krismas ruai theihna tur vawk pasumnga vawk vawk pasumnga tual leng kha cheng hnihna lei a, Tirhkoh bu kan ruai a theh chhan a sawi chu phek sawmruk pahnihna a inziak bawk a. Krismas ni takin naute pakhat a piang a, a hmingah Hrit Mat Thanga an ti a, Mat-a an ti mai thin. Tirhkoh Thanga kha tirhkoh an tihna chhan chu ih missionary a nia, hmanlai missionary te missionary ang khan ta thuhriltu khan ta kha tirhkoh an ti mai zel a hmanlai kha chuan. Tirhkoh bu kan kum khat a awm chilh hnuah kum khat a awm chilh hnuah biakin an sa thei a ni. Tirhkoh bu ka fate pathum Lallawmi ah tirhkoh bu khan fa fa pathum a nei a chu chu Lallawmi leh Lalluta leh Laltha Laltha te ah hming a put tir a a hming put tir chhan chu phek sawmruk palina khan a chuang bawk a ah tirhkoh bu kan ah. Kum khat a awm chilh hnu a biakin a sa thei a sak theih na khua kha ah tumpang thang te khua kha a ni mai ta kha chu kan lo ih nge kan lo rin zawn thiam ve mai ka ring a chuan Pi Lawmi hi Pu Buka nupui a ni. Kungi pa hi ring thar chhungkaw khat pa ber a ni a ah thingpui fe aia vei hlo lo thlak palh tu kha a ni a. Kungi pa hi chuan Pu Hluian Pathian hming a thil pek chu a tha vek e a tihna chhan phek sawmruk pasarih a inziak a khatah khan ah Kungi pa khan ih thingpui feh aia vei hlo a lo thlakna chhan chungchang kha ah Pu Hluia khan a rawn chhunzawm chiah a. Hlauhawm lo te tih hlauhawm lo te tih an zir a hlauhawm lo te chu phek sawmruk pakuanah khan a inziak bawk a. Tah hian a phek ang zawnga ka rawn sawi na chhan chu video hi sei dawn lutuk a, ka rawn chhiar vek chuan kha chu a bu in nei a, ah nangmahnin in lo ah zawng chawp ve zel ang a tikhan hriat chian a awlh a hetiang ngaihthlak tawp ah chuan tunah hi chuan ah kan detail deuhin kan rawn inhrilh dawn a mahsela chu aia detail leh chhawng a inhrilh duh chuan a lehkhabu kha in lo keu ve zel a ngai dawn a ni chu lehkhabu nen in lo inchhawp a ngai a ni chu a pawimawh kha in lo chhinchhiah ve zel ang a chuan. Pu Buka leh Kristian chhungkaw tlem tein Kristian avanga an tawrhna, an khawlalin a hrem dan kha phek 72 pahnihna a inziak a, a hrem chhan erawh phek 70 pakhatna a inziak bawk a ni. Thangbawnga chu mi rilru nghet, teima, huaisen leh tlawmngai a ni a, chumi chanchin chu phek 70 pathumna khan a inziak bawk a, detail deuhin. Thangbawnga te sai ram chhuak tur chuan Tuivai ramah sai awmin an ring a, Mi 20 lai an ni a, Sairam chhuak tur ho chuan iptepui, chem, dumbur, buhfai leh meibu leh an chawfun an ak theuh a, an puan thuah an hnung puak a, silai an pu far bawk a ni. Valupa chala chu Thangbawnga thian tha tak a ni. Thangbawnga Kristiana a inleh vang a ni. An tih chhan chu phek 88 pathumna a ni. Hei hi a inleh vang a ni an tih chhan chu Thangbawnga kha a bo ta a nih chu. Tah chuan kan sawi chho zel ang. Thangbawnga khan nau mipa pathum leh nau hmeichhia pahnih a nei a ni. Thangbawnga nu mizia leh a dam loh dan phek 86 leh riat sarih a inziak a. Thangbawnga nu lungchhiatna chhan kha phek 88 ah a inziak bawk a ni. Thangbawnga te nau ringlo mi naupangin an tih duh dah dan Thangbawnga nau kha ringlo mi naupangin an lo ti duh dah a, chu chu phek 88 pakuhna a inziak bawk a. Thangbawnga hnaih bertu mipa chu Kapchhing a ni a, kum sawmpali kum sawmpali mi a ni. Kapchhinga'n a pa a hnem dan chu phek sawmkuahna a inziak a, Pi Rialin Pem a duh loh chhan chu kan pem bo daih ten Thangbawng a lo haw hunah luhna tur a nei nang tih hi a ni a, a lo haw leh mai a beisei vang a ni. Phek 90 pakhatna kha kha chunga Lalhu ka sai lo chuan ngun taka a han ngaihtuahin Kristian ho chu hnawk ti hle mahse an pem vek chuan an khuaah school a awm thei tawh dawn si lo a, a ui ve leh ta a ni tih kha phek 90 Pakhatna leh 90 pahnihna a chuang a, Kristian hoin an lal hnena an ngenna siam chu chawlhnia hnatlang ko tawh lo tura tih a ni. Phek 90 pahnihna kha kha a chuang bawk a. Chuan, pa leh fate aia. Nu leh fate inleichina thuk zawk theih dan kha phek sawmkua pahniha a tarlang bawk a. Hetah hian a ziaktu hi hmeichhia a ni a, chutah chuan hei enge hmeichhia leh a fate inleichina kha a rawn ngai pawimawh deuh niin a lang tah hi chuan maw a ziaktu thlir dan kha va tawngpui ve te kha a ngai thin a. Chuan Pirialin Thangbawnga hming a sawi dan a sawi lan tuma an pain a zilh Tuma a chhan leh dan kha phek sawmkua pathumna a ni a. Tah hian pa leh fate aia nu leh fate inlei chin a thuk zawk theih dan tih kha kan sawi nawn leng a. A chhan chu kawng leh lamah chuan a lo thuk zawk pawh a ni maithei a, mahsela pa leh nu leh pa hian an hmangaih an fate hi an hmangaih dan a inchen reng a, hmangaih bik kha an awm chuang lo a, mahsela enge a thuk zawk theih dan tih kha an rawn tarlang a ni mai a, nu chuan an lo ngaihsak zawk nge nge thin tih te kha kawng thenkhatah chuan ama thente chu pa te pawn Nu ni loin a pa te pawn an ngaihsak zawkna te pawh kha awm ve tho a, kha kha chu a mihring a zir ka ti a keimah bikah chuan aa nu leh pa te chuan min hmangaih ve ve a mahsela min ngaihsak ai hei inlei chinna a thuk zawk a tih angah hian hei chu a mihring a zir aw tah hi chuan mahsela hemi hi tah hi chuan nu zawk kha a inlei chinna kha a lo ril zawk a ni maithei he lehkhabu bikah hi chuan maw chuan kan sawi zel ang. Thangbawnga nuin khawvel nunphung hi a mak ngawtin ka hria a tih chhan kha phek sawmkua palina a inziak a. Thangbawnga naute hian a pa sakah theih chawiin kap tih hming hi an chawi vek a ni. Phek sawmriat pakua kha kha tarlang a. Pahnema hi Thangbawnga te mak pah a ni a. Hniangi pa hi chiseh lei chiseh lei vai kal lo haw an riahna khaw pakhata hmelhriat loh khual an neih thu chalan a hriatna a ni a. Hmelhriat loh khual awmna chu sesawngah a ni a, mahse hmeichhia niin mi ang mang lo a ni. Chala leh Pu Khawthinthanga sesawng atanga an haw an hawhin ni nga ngawt an thang phek zana ah. An chhuahna atanga ni riatnaah in an thleng. Tirhkoh bukan Tirhkoh bukan Thangbawnga te chhung a hnem dan kha phek za pakhatna a chuang a. Tirhkoh buka thusawi atanga Chawkhlei khaw pum ngin tan dan phek za palina ah. Pu Khawthinthanga Chris Pu Pu Khawthinthanga Cross sipai Cross sipaiah an ruai a, thla khatah hna khat one anna a hlawh a ni, page 4 ah. Easter Sunday ah Pu Hlian chanchin tha Johana ziak bung 20 chang khat atanga chang kaw thu a chhiar. Pi Rialin Pathian hnen atanga a lu sunna ata thlamuan a hmuh dan kha phek za pakuana a chuang a. Pu Pu Khawtinan ziak leh chhiar thla thum chhung lekin a thiam phek za sawmna ah a chuang a. Pu Khawthina chu hmana Lalpain a duh loh viau laia a pem pem an tumna khua, an khua atanga ni hnih kal tui tha khua ah chuan tirhkoh hna a thawk a, phek za sawmna kha kha a chuang bawk a ni. Phek sawmkuana pawh khan en tur a awm a, enge a chanchin kual kual dan vel. Pu Khawthina'n a bial chhunga rawngbâwl dan phek 111 a chuang a, Pu Khawthina'n biaka nu leh pa harsatna a chin fel sak dan anmahni nupa nun atangin a chin fel sak a kha kha phek 12 leh 13 a chuang a. Chala hming pum kha chal thiangah a ni bawk a, chala te thian dunin an beidawn lek lek hnuah beiseina petu an thil leih chhuah te chu pawnchhia te, sam te, zen bur leh dum bur te a ni, phek 17 ina. Thangbawnga bo dan chalan a chhui dawn dan kha phek 18 na a chuang bawk a, Thangbawnga kha kum hnih zet a bo a bo thu kha phek 19 ah a chuang bawk a, Chala te thian dun chu ni 15 chhung zet an thang bo phek 18 ah a chuang bawk a. Tin, thil pawimawh em em chu novel kan chhiar reng reng hian kan thil zir chhuah kan nei ngei ngei tur a ni a, a chhan chu BA level angah te MA level angah te chuan chumi khami chu tunge chumi khami nau chu tunge. Khatiang ang zawhna kha BA level angah chuan a chhuak ngai tawh meuh lo a MA level angah te pawh awmziah chuan MA ah te phei chuan choose awm tawh lo hrim hrim a lawng an sar vek kha a ni tawh a chuvang chuan khatiang ang te te kha chu zawh tul a ruat tawh lo a pawimawh ta ber chu ih khang te te kan hriat bakah khan BA ah te chuan choose te awm ta khatiang te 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 pawh kha a rawn chhuak thei thil a awm thin a khami baka thil pawimawh em em chu he novel hian. Enge zirtir a neih? He novel atang hian enge kan zir chhuah tih te, mihring nun engtin nge a tar lan tih te ah khatiang hrang hrang te kha kan. kan zir chian tur, kan hriat tur a thawn a novel atang kan zir chhuah tur kha a ni thin ta a ni. Chutah tak chuan he novel ah thian rinawm tih H Lalngurliani zia atang pawh hian a huam zau em em a, a zirtir tam tak a nei a, chung zinga a zirtir pasarih vel bawr lek chu kan rawn tar dang ang a, chumi pasarih aia tam zirtir eng nge a nei a nih chuan a nei a nih chuan comment lamah te pawh kan lo sawi ang a. Tunah rih chuan pasarih ka rawn tar lang ang a, a hmasa berah chuan ah he novel thian rinawm hian thian tha hlutna hmasa berah a a tar lang a, chuan he novel atang hian his ah eng nge anih kan tih chuan historic historical novel an ah a pho lang a ni a chhan chu ah history tam tak kha a lang ve a nih chu hmanlai thil kha chuan ah he novel hi social reform tha tak a ni a chuan lusun te hnemtu a ni bawk a a palina chuan lusun te hnemtu a ni bawk a chuan. Pathian thu inhrilhna hmanraw tha tak pakhat a ni a, pana kha kha aw, Pathian thu inhrilhna hmanraw tha tak pakhat a ni a, a paruknaah chuan Kristian hmasate tawrhna leh chhelna kan hriat theihna a ni bawk a ni. Chuan a pasarihna a tawp berah chuan beidawng lova beituten a tawpah chhanna an hmu thin tih kha an ta a ni. Hei hi pawimawh lutuk a, a bei lo beidawng ta sela ih chala te thian dun kha lo beidawng thah ta sela. Hetah Tumpang thanga Thangbawnga ruang kha an hmu kher ang em tih te pawh kha ngaihtuah tham tak a ni a, beidawng lo an lo beih chau chau naah Tumpang thanga Thangbawnga ruang kha an hmuh chhuah theih phah ta a, kha kha a tawpah a thawnthu a novel ih a tawp dan kha a ni ta mai ta a, khawngaihthlak hle a changtupa ber an boral ta mai hi a tawpah kha kha awmzia berah chuan Thangbawnga ruang an hmuh chhuahna theihna chhan kha chu beidawng lova beituten a tawpah hlawhtlinna chhanna an hmu thin tih kha he thawnthu hian ih he novel hian a zirtir pawimawh tak pakhat a ni bawk a ni aw chuan tikhan ngun deuhin lo ngaithla ula ka sawi tawh ang khan detail deuhin ka rawn sawi vek lo a mahse la ka sawi kha chu tam khawp mai a tah hian ah he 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 thil ka siam hi B A ka nih lai a B A ka zir lai ka ziah kha a ni a point te te in ka pe thlap thlap a khang ka rawn chhir zawh ho zawng zawng kha ah point sawm. Point sawmkua vel dawn lai a vaiin point sawmkua dawn lai a ni a, ka rawn sawi chhuah zawng zawng kha chuvang chuan ih hei bak hi chu ah juice ah rawn chhuak tur a awm chuang lo aw ih a chhan chu ih ka chhir vawi thum vawi li vel ka chhir zawh hnua he he thil hi ah set ka ni a ka lehkhabu phei chu ka thai rang nuai a ah chutiang khawp chuan ah ka eng lo nasa a chuvang chuan ah in lehkhabu te kha ah in lei tir atang khan lo la thar vung reng ange teng te kha a tha lo a chhi kan chhir nasa tih a hriat a kan han thai ran te hian teng khawp chuan ih ka ti ve nasa a kan kal lai chuan uluk deuhin lehkhabu hi ka vawng thin a nih chu chuan pen tui sen leh pen tui pawl hi ka inchhawp thlap a teng khan eh a pawi ka ka rin thin a nih chu ka underline thin a nih chu a pawimawh deuh a senin ah chuan pawimawh pangngai kha a pawlin teng chuan ka rin thin a teng khan uluk deuhin ka ti thin a chuan ka sawi tawh ang khan. Heta heta tang bakin chu chu rawn chhuak tur a awm chuang lo a, ngun deuhin lo ngaihthlak chuan chuan ih a novel thil tum tlangpui kha ka rawn ziak lang bawk a point sarih kha kha ah he he ka thil sawi hi ngun deuhin lo ngaihthlak chuan ih a pui ngei ngei ang cheu tih kha ah ka hrilh duh cheu a ni aw chuan in zavai chungah ka lawm e.